tunjuma hianin thon thu toy Rsp Renthlei na ziak MNL ti kha kan ngai thado na nga ani hianin phal takin minlo pe a kalom hle maya minlo pek na rei to ti chan hei tun huna kan han ti chuak thei do na lom om hle mai ngai thatu ten khongain like comment share te minlo ti sakle turin in khongai na kan dile tak mewani lalom kim man moro ti in pon atang chuan school kal turin ka chian ti chuan min lo soma kan kalpa chuan siding pui chuan enti u naktu ka mi khwal tlangwal kan nei do na sin ati chuan keile zwal boi chuan a chelowem kan lo ti fat siding pui chuan kala mubik lo kapa champa fa pania a kholo ve de hle kan tia kan khwa a ranom chuan a fel pha de wan ring aniang ati chuan zwal boi chuan yes story boy ya bad boy ho anga chelawni se o alo ti vat mangai sangi heroin a mel chele ang chu alo ti du lek ke hilom kimi ke nia pol som pani ka zir ve mek final exam ma nai to hle ya thiam thei chu kan ni lo ma se ka thiam lo shan lo ke chian te mangai sangi zwal boi siding pui te nen hian te changin kanin kom howa school khata kan kal ho vek bok pol som pani kan paspon college khatakal turin kanin lungruala kan khwa yang college om lawa wangin zir chun zom du chuan khopui lama kalangai do na kan chan hawa kan kal kim thei do na ni phot chuan kal kan she lo class kan lu chu homework an lawin copy sakle mol hlom mai homework te hi ina ti ve chin turania ti in wang zetin zol boi chang kan class ho chu fiama ani pona tili om top silawa rinang takin homework in tiem kalo copy aranti ina ti ve chin turania ti pa chang kano chu ka pe devotion ma chu homework kan ti sap hloma kan class ne tin da na ni homework hi chu school a ma to ka an kala anti mai zel ina homework ti chu khoilama devotion zo nu chuang kan class teacher sa renga chu ron lu ta good morning sir tia kan lo wish nu chuan roll call attendance lak zo nu chuan nimina school kal lo hawa din tira amalte te chuan ang kal lo chana zot le vik du I chu zot ma sapira du I chuan sir chak ai ke swala alo ti sa renga chuan english in soiro alo ti vat du I chuan sir I eat the crab the wrong way aronti kan class nui in sumri ina khata nui ngam che ni lo sa renga hi chu aden ve mani sar chuan nin mel si thiana mela ani nang mala tingei lo kal lo ati chuan mala chuan sir karing ka hera alo ti vat sar chuan don't speak in mizo alo tile mala chuan sir I turn my neck ka soi swal sir I crack my neck atile sar chuan this is not mizo school ti in mala chu how ti kan chan ho chuan nui kanin sum na sakher mai mangai sangi pe chuan min sikle nok thin sarai a local lo chana zot velia sarai chuan ru se hi engtin nge english in an soi alo ti ya sar chuan don't speak in mizo alo tile sarai ti ngai na shelo chuan sir I have a bone bite ati taringot kan nui chua khuk sar chu nui za be ring ma se nui du lo lui sar chuan permission tel lovin school hi du huna chol to sung che u in final exam a thleng chep to le ngala school kal sham tur ti ina ang zui period khat chung vela anga mi pa si hi chong kamala thiam em zui an na tur she thei ro pui mai sia sar chama period ta chuan nota cheka ka nota check chuan tinge de ti za lan lo ti in lian pu in de chu zaka I over kalauti ka soi rwal chuan ke in chir ngal sar chuan min kok pa hian I over fezo alauti ya ka chan tilam ka hoi chu min lo nui an mel ka mu chu ka nui za ve ngala sar chuan nui za thak ka soyami alauti chu lu ka thinga sar chuan classroom manner hi sha tur ti in min zil nek kha school bandona chuan ra chu sura zwal boile siding pui chuan Rwada wang u an lau tiya. Yes, of course, kalau tinggal sat. Mangai sangi eroin.
kan dam lawang asin alo tia I chedam lawani chu ti in zual boi chuan alo changa kan bang chu ro chu surnya satel tela kan do tangi nge mangai sangi chu ro do du lo ber si kha nuam ti berbera chang le loi si kan chana wi veng khata kanom hawa kan in po in hlat lem lo tui hok luan kora tui te chu kan dai ta deuh dewa kan hu vek chiang khop mai in ka thleng chu kanu le pa chuan min hauna samai in chian ho ve hi no pangkum ngami ang mai ro do rol poin ni lo puitling te hi zirve te che u mi fa ten man son ma nang ni ve ti in kanu chuan in ka thlen rwal chuan min hau ngal char char kapa pon kanu ang chu lo tui ni ve le zeu zeu china kain bola kain halum ngal sok sok bok kan chan ho whatsapp group a chuan ka chan te chuan an chung te nan hau thu chun lo soya keipo min hau ka wati chuan I cho min lo ti deuh ze ka ni chu zana chuan kan chan hoin kanin video call la le khazir lam chu kan ngai twa lem lo siding pui chuan kan mi khwal pa tur chu ke ni ai kum khat velina upa aming chu markas lar sha ringani in ka sha aran ti dap dapa zwal boi chuan achat lo veu chang ka lo wal lok alo ti ve bok siding pui chuan ama hi rui thei thila ti chin in swal te shat veu anyang apa hian kan khwa a thlakhat vel tal lo om se tia azia ve deuh ma na atia aran ti le mangai sangi chuan mi paring ta boy su aran ti ve thung rei fe kanin biak nu chuan kan da ve te sha ma keipo mu turin ke in tin tua kamut ma chuan bible charin chongchai na kanei zo ya kapa hian te te changin kamut dona piang hian bible char nge nge tur le chongchai tur hian min ti sia a ka chan na na ni ber atu ka chuan ka thoma khop mai thoma chu ka in ti viawa ma se ka chung te hau chun lo thau le vek to school kal turin ka chan te chuan min lo soma school gate kan thleng chu class 11 me chau hian kan kalpil don lai tak chuan class 12 fawi chuak wat wat se senior chelo deuh kan school a hian nei hun to viau an ti chuan mangai sangi ngai dana ni lo kheranyang hoilet meu hian dar thlanga in en ro mel chebo min ni kha awati sham zwal boi po chuan keini anga senior mel cha in nei hi van nei in ti hle ro no pangte te si a ti ngal sat bok class 11 me chau chuan min han ait side an kalson dai kan class kan thlen chuan kan classmate te kan shila kan class hi kan tam lem lo ma se kan in lungrwal khop mai a meya pa in kan in kom tlang veka kan classmate te pon lo thin rim khop mai lunch break a chuan kan class ami chu class 11 me chau nen anin ti buai chanan mi ron shil keini po anin ti buai na chuan kan kal vi ngala zinga gate bula me che ho bok khan lo ni kan class ami jenny chun lo ti buai ni in kan chan ho chuan in khosei set set to lovin arem rema kan va khoi buan buan class 11 le 12 me che ho kan in swalan ni tapper midang ho po chun lo tel bil ve zela mi pa ho chuan mu nam thlirin min lo thlir to kan class mi pa ho po chuan ti dan tur min lo shil na samai ma se to pa chuan principal office a kan lut ta dual principal chuan ami pa jok ponin swal lo la ya a mei chha jok khanin swal ti in anga tunge bulchan tu principal in ati chuan 11 mei cha ho chuan zwal boi le chan te hian zinga kanom mai mai lai min lo chau ringo ta sarma se kan senior ten ni sia ti in kan chau lo thu kan shila ma se lunch break a an class ami khan miron hau shipa do tin zwal boi te hian ang class a min lo pu a ti in an bulan ron chana kan chian ho chuan do tan soi thiam lu tuk chu kan ka hau mai principal chuan kan lam ron hoi chung hian nangni chan ho le buk hi mo ati sapa ing ma thu chiang om ma a kan thiam lawa pu chu ka ngei ru kher mai kan classmate te chu chwa tirin kan class atangin kan chan ho cha kan nom to a miss ramhwai peter diki chuan voi tam ka soi nangni chan ho hi chu kan school tan mol phona bak in ni lo ti in min zil thu dik shelom mang si lo kan chan ho wa in soifia kan tum ve chuan eng man ngai thlak du lo thun soya
11 mei cheu an lo in soi thiam zat zat kan bully chin ang ten an lo la soi ta deuh dewa principal chuan atuka kan chung te hruai tur chuan min tia naktuk chu kan chana chhevia wang chu classroom kan balu chuan kan no nanga kan classmate ten enge thlengzel min lo zo po chuan tu man kan chang lo kan thungoi reng zual boile siding puiri ru chu na ananyang dot khera in pu ti pa in an mit tu yan shuwa atuk mal chu ka chung te ka vashil ngam lo tak school ban te chu ka hupur ka chung te shilan ngai ngei don sia school kan bang chu kan chan ho chuan ho kan hupur hlom ngang mai zual boi chuan tlan bo dei mayang u aran tia I ami min lo ti chuan siding pui chuan anuin min volum du shim shimang alo ti ve bok kan ri ru chu ha tlang lu tuk in hnem tur chuang kan nom lo kan du emo du lo emo ho chu ngai miao si in ka thlen chuan ka soi lok ngam lo mun te ka phiata chwa te chu kanota kanu chuan ni dang zunga tir tir po ti ngai mang si lo chau chau che chuan min tia kalo nu sen sen ringot chu e kham thleng chuan kala soi lo ka soi ngam hlol lo ani ber kar ma sa loka in swal case wang thawin school an local to a kapa phei chuan min last warning to le ngal theng po chu ka sil tur thu ka soya kanu chuan mak ti setin ni danga inawi tir lui ngong ngonga tuna taka atai ma ber o mai om ati chuan kalau chok ve tong che u kalau ti kanau cha hi pol som zir lai ani ve thunga ka thleng sil pe lo hian sil turin ka vo thina kanu hian min hau fo ka thleng sil lai chuan kanu le pa chuan tv in ena kanu phone chu lo ria alak rwal chuan loudspeaker ada a loudspeaker ada lo chuan mi bethiam tlat lo loudspeaker ada rwal chuan ui marem ke chu kan fa te zo zai hi tiri ni ka thin chu aphurang ti hian soi fya zo lo anin byak na chu ka ngai thlareng ron kol tu chu zwal boinu ni miao zep thei po ni to lo kanuin thil omzia zo chuan le lama mi chuan ingma lom ki mina soi lewa mi alo ti ya kanu chuan ingmo alo ti ve bok zwal boinu nu rawi chuan an chan hawin an lawin swal le to ni kha naktu ka an principal in skula an chung ti shwai turin ti ni chu a ti chuan kanu chuan ka mingpum hian min lo ko wa ka phudor an thut na lam chu ka hoya ka vanui tlon kanu min mel dan chu in mel hlum thei ni ngat phei se chuan kalet topang kapa po chuan kanu phone kena chuan abenga lo chuk to ave bok kanu chuan voi tam ka shil mei chia kara in swal that lo zia lu lul hlom lu tuk mai wak deuh hle kan ngai ani a ti lak lak nurawin en chuan rei pon in belo kapa chuan kolanda nu chuan dam thlap hian tinge inin swala ma te alo ti ya kanu chuan voi tam ka shil che nga tinge zom du ngai lo reng reng ti ina thin rim hle aba ka thleng chu kanu la ve to sia ka soi zak atu ka chuang kapa zok local se ka tire ru khop mai kanu zokin karon kaldon atimiau sia ka hnial ngam der si lo ka phone po kanuin min lak sak da ya ka chan te biak na tur po ka nei lo school chu kanu nen kan kala school kan thleng chu ka chan te nu le an ma ni ho chun lo om kim to a ka chan te nen chuang kanin mel kara kan nu ten in mukhom cha phei chu min zil hlak hlak kanom na ron kalpel school no pang ho po chuan min en shek sheka a za thlak du kher mai principal room a chuan kan nu te chon lut fela kan chan ho po chu kanin be thei ta kan soi masak be chu ka phone alla dai ti ni kan nu ten min hau laia student dangin min en na sat zia le an za thun soi bok siding pui chuan oi kan mi khwal pa ron en ru zwal bui du chi a chong tlem sia asang sia a nar ngol sang si ka soi thiam dan ber chuan lemziak thiamin thiam dewa anzia ang a body nal box si a tingal tiang din huna po mi pachung chang an langai ven thei chu an van nei phian mai ke chu enge an soyang ti a chuan kariru lo ha hle reife principal room ko ta kanom nu chuan kan nu te hau chon ron chhuaka an mel chu zel tan ngai hial khopa thil ti swal te po kan ang police min man tir du mel lutuk nudik te ye chuan
in principal la fel lawa ni lo se chuan board in exam ve thei mi alawang pol som pani in ni to le khazir hi ngai to ve deuh te u ti in kan chan ho chu min zil mol mola kanu chuan voin chu shwai ho phot ula in lama lo hau ve deuh ula school lamin action kan lak chuan min hlau bok se lawa ati ni kha za thak thei lutuk mei cherwal ve si mi pa om khom ang hian in khosa a ti in min hau chun zom ve bok an zawaya min hau le nu chuan nu dingi sai nu chuan anin lama thingpui in turin min soma mi shem dan chu nuam phian class la ka ngai lova kan la bang ma zui kan ho ko nga chuan kan chan hau chu kan nu te hnunga kan kala kan nu te chun la ang lak lak kan chan hawe ro kanom khom miau to hi chuan engma chu kan ngai thu tak lem lo in fiam nan takte chuan kan la mang sai chuan an mi khwal pa chat lo zia soi le zau chin zwal boi chuan mu phur mel khop maya nudingi te in kan thleng chu pazau than khu ma chuan thingalo eka pazau than a chuan in velo ho ma ve alo ti fat kan nu te hau chuan fanu tlangbal anga khosa kan neya ti in skula thil thleng chan chin chun soi zwa zwa asir dai lim la ya chuan mi pa ha ti shat tak thlan tla bor bor si hi lo thuwa a mel chu tha hle bok abyang chu ni sat wangi atai tek maya a ha mel khop mai nudingi chuan hei kan mi khwal pa ni hi ti in min in mel sha tira zwal boi chu za cheng mai sai chuan kan chan hau chu min lo mit mei sewa markas la sha ringa ni hi ti in a soile zung zung markas I pazau thana hian alo chorna sa chelo iwa ha mel ve ti in markas a chu bia a markas a chuan o changbal hian ha lo alo ti mu kan mi te in tong ve zat boka ma se in chung lama kan lut ta dai in chunga kan lu chuan kan shat phak tur lek hian sai chuan chelo in ti em alo ti ngal zwal boi chuan a chelo top alo ti vara keipo chuan apa ngai reu top kalo ti ve bok mangai sangi ero in a mel chia alo ti ringota he nu mi palom lo lu tu khi chu thingpui kan lum zo chuan nu ding hi chuan lom kim hei I pazau thana te wa pete ti pa in thingpui no ni chu min choi chwa tira keipo chuan ka wa pe ve mai bok marka sa thingpui ka pe tur chu ka in chui thuta ka thingpui ken lai po chu marka sa kia chuan a bua a ala sa chabok se marka sa po chuan sa ti ve nga nganyang ading wai mai moli film khur te che min tia ka phekok man hi tawasin ati chun zom ngal sat ka ti palani kha ka ti lui po ni leilo ka ti ve fat pok a thin rim mel kher mai pazau thana chuan enge ni alo ti fata kain chui pala kalau ti chuan nai ne yim alo ti fat nei love hei marka sa thing pui hi ka ti bo pala kalau ti le a pazau thana chuan dingi ti in nu dingi in chunga mi chu aw lung lung nu dingi ron chhuak chuan enge ni vak vak aron ti ya hei marka sa thing pui tur hi lo siam le ro lomi in chui palina ti bo ni hi ti in pazau thana na lo changa nu dingi chuan lal lom kimi khut khut chin hi ti pain in chunga luta marka sa chuan a phei khok chu ena a thole haka awi mel kher mai isunga fai mai dona lom le even over tak ka ti chuan ka suk tir mai tur che nia alo ti le mo in chunga chuan ka lu sana nu dingin thingpui petura min ti le po chuan ka pe to bok lo ka lo ti fat sai ru ma chuan kanin zui lu ta sai le zwal boi chuan marka sa chat lo zia thuring tan soi a chapo si in la si ka lo ti chuan min en thupa enge ka lo ti vin hlar enge shat tia sai min lo zo chuan in mi kwal pa so setana fa pa ni so aswal kir kir si lucifera ka ti chuan min lo nu I hu hloma thil thleng ka shil chuan mangai sangi chuan nek mi ata che alo tia zwal boi ero in enge nang po film khur te che alo ti ve bok he nu ngei om thiam zia hi kan ho don thleng chuan marka sa chu ka mudu to lova sai pa hi thing mystery nia khoya emo thing an la ni mai theiani kan ho chuan kanu in reilo te min haule a darzat ke en chu dar khat vel chaw lo lani rin ai takin lo la ma a
trul ka ti zo nu chuan alo tlai le to khop mai zana chuan vo in min lo zir san ho chu ka zot kwala ka en non zoi ya final exam at nai to a thil thar engma kan zir bel to lawa kan revise bel mek lekhai ka zir pe lo ma se kanu hian min ti luina sa e ma ka zir lo thei lo lekha ka zir zo chuan ka mut chu ron chuak re ri ya bible charna le chong chai na ka nei zo ka mu ngal atu ka chan ten school kal tur min lo som chu anjinga marka sa telve enge ron ti ve do ni siding pu ye chuan kare ro shiani om tak hian o marka sa hi kanuin te chwa pa in min tha turin atia a ti chuan marka sa mel chu ke ena muta khamlo ti shat khop mai anin mil em le ngal kalkonga chuan marka sa chun lo en du khop mai mi khwala ni kara ama mu nom tham ve ya asanga adara pharcha a narngul sang le mit mengte amit mulmal chu kalo ot asam chu buk vereng ma se moi tok che in a buk zwal boi chuan kan khwa chu nwa mi ti em ti angreng ho chu zot seka marka se eroina chang toi thei hle kan school gate thleng chu min thla a kan school mai chawin an mu chu anin shil rungal sap sap sai chuan bai o ati chuan engma soila bina let ngal zwal boi chuan akul e mai alo tia siding e chuan min en pa hian lalom kim inin me aron ti ni chu mel rumin a chapau si ka ngai zong tak kalau ti ve thung apian le mel chu du thu sam ma se ami ze in la khopui tlang walu tuk hi ka ngai theilo skula po chuan eng thil thar ma kan zir le to lova class 11 me chawin min el sen zeta kan shat phak tur khera thilan soi chini ro do theiangai khop mai mangai sangi hian ado theina hlau vai chuan kanin swal le nge yang ma se kan chuak chep to thawa kanin sum sham school bana chuan gate pona marka sa chu loadinga gate pona chua ka piang in an enjui so mishing son enge ron ti don ka ti chuan ka hoina lam chu ka chan te chuan an hoi ve ngala marka san mu ve chuan sain len kwal pui zoi yang u alo ti ke ro chuan kalova ho ang ka ti chuan min mel roma angai lo la lom kim I lo kal ve lo chuan I chak lawang ti in min vo ka hlau lo na samai sia markas sa bulkan thlen chuan sai chuan o markas leng kwali la kan khwa hin mom te mayania o ti in markas sa chu shila markas sa chu lo buk ngat khonge kan kalang ti in sai chuan keima ni chu min lo rona zwal boi chuan naw ban tlanga alo ti vat naw ban tlang lam chu kan pana kan hnunga chuan markas san min lo zui kalkonga chuan kan chan ho chuan kan zia kan thup seng talo zai phei vak vakin kalkonga mi mai an tu te chu kan fans te angin kan ngaya hi guys ti in kan vlog phei pa marka sakava en chu kan chan ho chu makmin ti mel lutuk kan ko chunga ram hwai lu te mo ti nyang a mel chu kan kalfe nu chuan naw ban tlang chu kan thlinga kan school bang hi kan kalfova a hmuna nuamin thlia tama nlitla tur amoi thei hle bok phul le thingkung pangpar moi tak tak te nen anuam hi ni top chutna oma chuan kan bek kan da a sai chuan o markas phone ki ngem ti in markas chu zota markas chuan o lo ti vat sain kan chan ho hian thlamin lo lak ati chuan kalo zaka markas po chuan a phone chu phor ve mai bok kan chan ho chuan a moi dan tur perin kanin posa ala zo kan en chu a camera chu tha ma se khovela thla thiam lo perang mi insan mel de wa thlan lak lain ke ni chu kan chon le kan monga in si ang velani kan chan ho chuan kanin mel ral rala ke phei chu atam zo ka chuan kalang velo ka mai chu lai taka te hiana kata ama ka en chu lo ki ai suk ati lui chang lu tuk he pa hi ka tlo zot don em muni ka mel rum taringot amo in ti em a lo ti chuan ti lo tlats ka lo ti ka kalson tur chu ka ke chu ka bila ka tlubok khup nok chu ai ma ka za chu ka hnunglama ka pon fen in hlim chho vek chu ni ma se ki korbul an noya ka hlawa za na ni deu ka chan te chuan min kai tho po tum lowin an nui khek twar twara ka thau tur chu ka thau thei tareng reng lo
ka ke ding lam chu na ut mai ka ngai to na chuan atlia ka nga ka dam chungin ka kal le thei to lawang a ti angreng chu ran langa chu vele anat wang po ni lo chuan ka chap chua ka kal thei to lo chu ka hlau ber ka cha ta ka chuan ka chan te le marka sa chuan an lo ngai ven vata ka chan te chuan tinge khoilai ngei so ti in min lo zo ta an lo chun nyam fer bok ka mu thei chin chu mel hlir ka ke thei le thei lawa ka lo ti chuan marka san ka ke chu min en saka ibil na vung don ani hi a ti chuan atlia kim ka lo ti fata marka sa chuan nui in sum ti sha za thian iru po ti khi phalawang a lo ti a soi zo rwal chuan ka chap bang maka ka chan te chuan min beng pop pop zwal boi chuan oi moli min ti hlau thong alom aron ti ya nang ain ka hlau fe atlia ki mo ka ti lom ka lo ti ve fat ka ngai tu ang kha ngai tu ve se chuan an hlau thong ve thawang mishing re ru po hi thil chhalo thlen hian ngai tu na hi chhalo zong ringot thian a kal vi ngala tho mai kan tum chuan ka thau thei mai lo marka sa chuan khoi ka lo puang che aron ti ya angai lo mai ka lo ti ve thung ikal thei lo kha ati chuan ka kal thei mayang ka lo ti ve le ya ani le kal me ro aron ti chang bala ka chan te chuan min kai thawin ka bek chu mangai sange chuan min a saka theile theilawin ka bai ve sau sau kan kal sot lo kher mai ka chan te chuan in puak tir mai tur chuan min ti ma se ka du lo thu in ka lo chang zel ato pa chuan marka sa chu ka zona ran chu nya min lo lon ro aron ti ya kal mai te ka ti chuan tia kan kal reng chuan thima in kan thleng don aron ti chuan ka lu lul thei ta bik lo ka in puak tir ta ringot ivan rit ve min ti chuan ine pani kha ka lo ti fat marka sa chuan akhang langa ti pa in min puak dan chu siam rema nep ti chu du lo ve kher mai ka chan te ke en chuan an lo khi thu hloma sai le zwal boi chuan angkut zung pu an lo lek zeu ka chan ti chuak kanin thleng thak chuan min pohowa kanin kan thlen chuan kanu le pa chuan thil lom zia min lo zota ka chan te chuan atlu swal pala ti in thil thlen dan vel chun lo shila ka pa chuan tlangwal iwa fel ve naw ban tlanga changa kanin thleng iron poho a ha thlak tham ve viau lo mo a lo ti chuan thau deuh te po ko angalom marka sa chuan ha thlak lo ve a lo ti vata kanu chuan markas ti roi ming kha i chakhle mai ti in a lo be ve thunga i chakhle mai ti ta ka chuan markas a in ti thei mel chu ni ngei om tok le khiana khosa a kanu chuan ka pa bula hei dingi te mi khwala ni hi khopui tlangwal lam ti in a lo mel sha tira ka pa chuan lomi ron poho wang sia cho te lo eila lom thu kan soi ve na mi lo ngai sakla ti in chu ei turin soma markas a thung chuan nu dingi ten min lo chum kep to ang ni danga le ti in a lo chang ka pa chuan min chon chum kep to miao chuan som lui tlat chi ni miao si lo ani chuan ni danga irem chan ve le lo ei nge nge yang che a lo ti ve ya ka chan te le markas sapo chu thu khomwang to lobin an honga an ho ve le kanu chuan ingtin hian ngei kal em bik chin markas kha om lo phei se chu i boi dan tur chu lom thu shil mol mol ro ati chuan lom thu ka shil me lo ti ka she chuak zana chuan ka pa chuan ka ke chu min zu saka ka pa ku thi chu dam thlap ma se kanu ero alet ling thok no pangte te changin tlu khut khut ka chinga ka pa hian min zu dam sak zia ka pa chuan engti ka ching nge in exam chan don ati chuan kar le changin ka lo ti ve wata ka pa chuan boite chatte win lekha hi zirla nakina inu ne na kanom lo huna po inawi cho mangai do na mecha chu pasalin la nei do na ma se pasal te hlo ringot rin lo tur mishing malam hun kan shelawa i pasalin zan khat mit china tok hlawani phei chuan tho chwa lo nei kha thlamwan thak zo kang na chu asange mo aro puilam ni lo se dik tak le rin om tak kan na tho kha poimo ber chu ni ati dap dap tianga soi hi chuan kalung hi chetlat zel kanu le pa om lo tur ka ngai to chin ngam lo jing ka tho chuan ka ke chu lo zia to khop maya
school chu ka kal chak lem lo ma se exam na ito ema wangi ro chuan kalangai kala baina in ka kalve bek bek the ka chanten milau som chuan milau nui che chu hloma zwal boi chuan ka ke bai dan te chu lazir ta deuh dewa an ngei thina nia sayin umar ka sapo nak tuk tuk lea a hodon aron ti chuan zwal boi chuan thakhat vel om doni ti ni lom ni alo ti fata sayi chuan o nia ma se college chol rengan theini si lawa apa chuan la om se tia ma se anu in college thu reng chu ni theina shelawa alo ti fat sai dingi chuan min en pa hian ni jana kan holama khan umar ka san I chanu khabong ang maya ti che ni chu ati chuan kalom lo khop mai ka pian tira ta tu man bong ang min la tilo mai mai hian avan na sa e ka ti chuan ka chan te chuan min nuya zwal boi chuan inin me e inom dan hi thon thu chang tu nu le chang tu painang alo ti meli ngoi makro kalau ti pat hun chu kal zung zunga ka ke po dam to sai chuan zana lokal ro umar ka sathla nan ka pain ar kan hem don ya ti ar hemati ta ka chuan ka phur hle a kan no pan deuh lai po khan ka pazau thana hian min hem pui china atui thei em le ngal zana chuan siding pui te na chuan kan oma an kot zola chuan me yan to a boruak chu thiangin anuam hle a ar po kan hem tang nge ya kumlui thla zan te po ang pazau thana chuan marka sa chu gitara per thiam me mazota marka sa po chuan a per thiam thu lo shil pazau thana chuan an gitar chu wala in marka sa pe ya Jonathan lian na la nun chobul khasang u atia marka sa po chuan a per ve mai a hla chu thiam po koring lavania ma serin Isaac chuan a lo thiam kan zaya kan ti boka nuam hle mai kan ar hem po min ta ke ei chak to lutuk ma se nu dingi chuan dora a me in tur lei turin kan chan ho cha min tira sai le zwal boi chuan arsa special sauce an siam don thule an man lo thun lo soi mangai sangi chu bathroom a oma nu dingi bula chuan keima akawakal mai tur thu ka shila ma se nu dingi chuan merka seilo mi hi dora in tur valei puiro zana meichia chau chwa chu himlo alo tia merka sa kher kher chu ka kalpui pe lo kher mai pe lo zetin merka sa nian dor lama kanin zuya biak po kanin belo kan kal top topa dora chon sprite lak ka tum chu kola khalaro alo ti I thu lo ka ti chuan a mingrum khop mai dora chuan coke le sprite wangin kanin hnial ta shepa ani in coke ka du'a ke in sprite dor ngak tu te po chuan ti vak ngai na min shat lo mel a to pa chuan a pahni in kan lata top dor kan chwa nu chuan idu chuan ilo chong thei khop kha ka ti vata marka sa chuan ngoi mai mai te alo ti ki va thu lo ve o tet nen alo ti ya ka ngei to katling le em tho sai te in kan thlen nu chuan zwal boyin in van rei kan ei zo vek to alo ti ya an wang ti chu shema ila kamel room kher mai in tur chu marka sa chuan do kana wada a ken ka tum pona mana keng lui tlata ka in rudo na mo ti nyang kan sa hem po tui kher mai ka lei kalem lau chau atu ka chuan marka sa po chu hota a keini po exam ma bak kan ni wangin lekha zir lama chuan kanin sorbing hle reilawa kan exam hun po lo thlenga ahma sabera eko kan tia kan chanawi thiam ve pa ngai tak kan ni hlawa azia thoveng viawi ti lo hian kan zir pe ve rewa exam zo hun chuan kan thiama chwa nual thu kan soi sai ero in ka thiam tlem ba ka lo chuak lo ka zir lo alo ti then mangai sangi chuan IGA active rank dana izir le lo ti ka shalom alo ti ya sai chuan ka zir dona reels ka en tuilu tuka alo ti ve bok mangai sangin IGA active lu tuka active ti po in ziak to lo nang chu always active ti in ziak ati chuan kan lo nui haka exam po karlawa kan zawa pass kanin ring ve chang chalo ma ila kan pass thau chu kan ring result kan nga pa chuan kan chung te hau chun ti ya kanom zel dan turan rot aizol lama college min kaltir chun du dan ani hlom
ma se in lua tur zon vel kha boi thla kan ti ni nu rawi chuan an thian hawa an in lua tur chu an ngei tu om don kher mai alo tia lo thei lo chu ni lo se kan thian hawa in lua chun phal me lawang kan noi ve e mani ei tur kan siam ho ngat phei hi chu in kan lua ho huna phei chuan kan in swal jing ngotang result po chhuaka kan thian ho chuan pathian zara kan pasa kan school chu result a thahle kan pass deuh vek pani pass lawan oma ma se lo tlin na hian tlai lua ta nei lo hun po chu liam zung zung mai naktuk lok chu aizola college form fill up tura kan zin ni lo ni le ring to a in lua tur zon pa nin kan ma hun tur chu ko hle mai nudingi chu min kalpui do na aba kan nu te hau chu na chol wangin an local rem chang lawa atuk lama chuan aizol kan pan nudingi te chung te na kan thleng do na ni mela kalkonga chuan nudingin college kalna tura hian marka sakha kalveya ati zia meshat pakhat tal in nei do na ati chuan kalau nur nanga nin om hiana nudingi vek chuan marka sapa le in pazau thana hi anin kom na sa a fel khop mai inin lua turpo ama vekin alo bai puya atia aizol chu pui kher mai motoran tama traffic chu jam reng ti thei turani kan thlen na tur te in kan thlen chuan anin chu lo nuam khop mai nutling le tlangwal la upawak lo tur hi no pangkum ni mi vel nen hian an lo in poma chu chuan min lo ngak in ti fel fain cho chu kan eya chu ei kham chuan an nu ber chuan engma lo ti ve su utima se kan thian ho chuan ti tur chu kan lo in sem ke in ka phiata sai na senga mangai sangin do kana lo nota zwal boi chuan asil kan ti fai zo nu chuan setting room a chuan kan thu ve ya nu dingi chuan hey in college lu na tura robert hi lo thok renga lom ti in tlangwal chu ko ka kan sa robert ta tur chu la upat vak mel lo nutling chu numa omiti in kan kova no pangkum ni mi vel kha chu an chen om te fa lo ni u robert nge sa robert kan ti don chu pa chuan ka strict te mayania alo ti fiam thuwa anil om phian mai chwata chuan mut na siamin kan mu ma hle ya kan jin na kan chau der nge kan ria hawa kan mut ma ve ber chumaniang atu ka chuan kan college thar tura chuan kan kala kan college tur chu lo pui khop mai form fill up chu twang takin kan nei zawa admission ang chani chon hudar khat vela chuan kan ho thei ta sha ma hongal mai lowin kanin lua tur chu kan ena marka sanu chuan min en pui marka sanu chu nu thiangi niya a fel khop mai kanin lua tur po chu anma ni building ania an building ni ma se midang lua tur an sakania chhong thum vela oma alai kan lua do na ate chelo mi palitan chuan du thu samani lua man po rin ai takin atloma bedroom pani oma bathroom pakhat nen atok reu hle bedroom pakhata chuan kumhni ve ven lo da a fridge le sofa pani lo om boka ati zia hle mai gas le chauka bungra vel ba ka ngai lova tv chu kan en vak lo phone a om thau hi chuan ba ka in ren theina chuan in ren zela tha kan en fel nu chuan kan phur khop mai nu thiangi chuan an ina thingpui in turin min som tatawang chuan kan kala anin chu apui ti bakin soi ngai na ka shelo sa phau in ang velani kot zol chete an nei boka an kota chuan car le bike pahnih in hung bok anin chung po pui rem rem hle mai kan thian ho chuan kan ena kan ka hau mai thingpui chu anom pui tlangwal tuai lek lek chuan min lo pe ya anin chu kan lua tura tang chuan a hlalem lova nu thiangi po chuan innu ang che in min ngai ro u in thlashung lo ula ti in min cha mol mol nu dingin khonge marka sa ati chuan keipo chuan anin lu tira tang khan kalo zong ru to nu thiangi chuan college alo ti ya ni don tak college kal lovin nu dingin en rei fen ti ti nu chuan kan honga dar thuma pel chep to atu ka chang kan kholama kan hole ri dona kan bung ravel kan la zuayanga atu ka chuan kan kholama kan hole a mani in aya no mi chu lo om lawani hi karu ma kalu rwal chuan ka khuma chuan ka chat thlangal
zana chuan kanu chuan atula ti ho chumin pek saka kapa chuan thu tha min shil dap dap bok kanau ne ni ro kanin hau renga karuma lo lut me asung che ti in kanin vau khur khur aizola kan kal hun chu alo thleng le tareng in lua man le neu neu man ho chu kanin choi sem dona kan khwa kan chwa san tur chu kan ngui ve bar hlom ma ni khwa nge hi chu lo ngai omani hi sumoa chuang kan chuang fela nuthiangi ti anom tho ti in tu man kan kal tur chu min zui lo kanin thla fel chuang kan tlan chuaka kan hmalam hun chu kan pan ta zel kan hmalam huna enge thleng don kan shelawa ni tinin thil thar a thlenga chen khatlim om tak tak ani lain chen khatero donsona har viau chin malam hun kan thu ni lo ti tilang chang tu mai an ni si aizol kan thleng chu marka sa te chungin min lo hmuaka bungrua kan nga ve thokhata marka sa chan te ni om tak ho po chon lo langa min pui na zara zandariat borvela chuan kanin ti fel thei sham lom thu chu kan shela marka sa pa chuan pabiak min ti mai ro u ti in min chibai marka sa te po pona me yan zu a nuthiangi le pabiak ka tenen chuan kan ti luam mai pabiak ka chuan atu ka an ina chu ei turin min som nge a an ho tur chu pon thleng kan thla pabiak ka chuan la sha ringa te ho kha anom renge motia ti in a thlek kwala khonge mon local le man ti in shil hai mel za chuan ading chak za thian marka sa te chan ho chu bike ken ron in zuya pabiak ka chuan au zuin khongen kal do na ti ma sen tlan liam tai pabiak ka chuan thin rim za thian heng ho mai hi chu ti in a phun hlak kan lam chu lo hoin tue mu per khan ka papa hi ngai zong ula anun kong hi siam that sak te u aron ti fiam thuwa ke ni po chu kan lo nui mai an ho nu chuan kan chan ho chuan ti fel tur thlem la om chu kan ti fai thuak ka keile mangai sangin room pakhat kanin choma room pakhat dang jok chu zwal boile siding puin anin choma atu ka chuan college chu kan la chan pe lo kan ha wange kan muni leng tlaya chuan pabia ka te na chu ei tur chuan kanin siama an in kan thlen chuan nuthiangi chuan pangpar tui lo pe ya pabia ka ero office ala holo pabia kai sumdong ho sapol takani aizola chuan thil ti thei pol chun ni restaurant le picnic spot te thom no dor le thil dang neu ne man nei nuala markas hi an famalani nu ber cha min lo be bora in chunga lut tur cha min lo ti bok in chung kan lut chu tuayanom pui khan ei rong bol pa cha min lo be sok ka ti puyanuam khop mai keini pona ei rong bol chu kan pui wata a chong du bor boka ti kal tuang hle nuthiangi lo lu chuan ain bua lok tur thu soin chunglama pana ain bua chung chuan pabia ka po lo ho chu ei do na marka sa po lo ho a nuthiangi chuan i lo wa hot lai ve chu ei kan lo siam don che a ti chuan marka sa chuan kanin thak lok ti inin chunga chawa aron chuk le chuan cho po kan lo pe fel to a t-shirt var le ke kor central roi hi ha a ain me kher mai chu ei khama chuan thei sitting room a kan eya markas ero chu ei khama a room a aluta kan thei ei mek lai chuan bike cha bi vai vir pa hian ka chhuak lok don a tiliam puhat a chwa ro chuan a pa chuan khonge ni kal le don ni zan tin hian a chhuaka a lo ti fat kan ho nu chuan dar song pakhat le chan bevel thleng kan menga kan mut nu chuan kan lo mu hil ve mai bok kan mu hil chu kong khar ki kriya chuan kan hara ro chu sura wangin kong khar ki kri chu ring lem lawa ka phone dar zat ke en chuan jing dar ni lo ri thuak ka hlauri ru khop mai tunang huna tunge ni yang tia ka ngai to lai chuan bongi tiamin kori ang deuh chu ka sha markas ori an emo wang chuan tho chuak watin kong khar chu ka wa honga ka chan te tu ma chuan har ve lo kong khar ka hon rwal chuan markas ka muwa a moi sir chu ka amit minga dur khup ama chu hu vek bok anin swal ti ka she thia mai enge tunang hunai lo ti don ka ti chuan avot lutuk a lo ti ka khongai deuh chuan lo lu dro ka lo ti ya ka lo riak don a ti chu ama chu ke ena awang lo ti ka she thei towel ka wala a
ka pek chuan alo in shuhul thuak ikor kha ha ka shi omem ka ti chuan shi om lo a hu mel mai ni hi a hu na salo alo ti fat tu nang zan rei tua ingei ti ka ti chuan kaleng alo ti the na ho ta mai che ka ti chuan kong kharan lo kal tu a lal jeria mu tu yan yang zandanga chuan alo hong mai zela a ti chuan anom pui tuai kha ni ti ka sha aru yani mel zandang zong zong ai chuan bia ka nuam deu puan sin tur le lukham chu ka pe ya zinga ka chan te tho ma ho tur chuan ka cha bok ka chan te hian jing thon shewak lem lova min kai thau tur kan chung ten om lo phei chuan ma ta kan tho chu ka ring lem lo zinga chuan ka har hlola dar zat ke en chuan dar sari lo ri nai marka sakha she chuak thotin sitting room lama ka kal ngala alawam to lo ka thau ta sa mai te chu phi in te chu ka ti fela e rong ka bol pa bok ka zo meu chuan dar riat le chan ve lo ni ter to cho me ka vil lai chuan nu thiang chu ron lut hlala e I thau to mo I va tho ma ve midang an la thau na nge ti in min lo be sok sok o an lamu a ka lo ti vata ka dor kar tur ka lo peng zoi ani hi thoin hai ka hlawa in college chan ni te ni sia I lo thau to hlau chu ti zia a ti chuan thing pui te in la ka lo ti ve ya oi ka in lo ma yang marka sa thil tur le yangai sia min lo ngak reilu tukang a lo ti thonga a chwa nu chuan ek se khau chu ka kai thawa pe lo zatin an tho anin ti fai nuwa cho kan eya kanin siam le kan college kal na hi alat ve dewa wangin tlema kal manga ya kanin pe fel nu chuan basin kan kal college kan thlen chuan markas ali a chan te chu college campus a thutna chuan an lo thuwa markas anen chuan kan mi ta in tong vat en rei du lawin kan class tura chuan kan kal vata kan class tura chuan min lo thanem khop mai thutna ola omem ti in mi pa pakhat tarmit wa nar chet thi kan zota ani po chuan thutna ol chumin ko mu vat kan thut fel nu rei lo te ya markas atele ming thanga te anin swal ti in mei che pakhat kan class kong khar zona ran awa midang ho po chu anin swal na lam ni tur om taka chuan anin zui phei ke ni po kan kalvi ngala anin swal na mun kan thlen chuan in swal te ber po chu kan mulo min lo tam lu tuk han thlek deuh ngial pon kan mu thei lo ka chan te chuan ka en cha ka sin le an ti nang nanga anu dewa chuan sir robert te chuan ma ni class lampan turin a hnot kyang ta dewa an kal kyan deuh chuan kan mu thei ta marka sa chuan mi pa pakhat hi lo nek chor chora ka mu fu em wang chuan karap kher mai class a kan let nuwa kan class mei chau chuan marka sa chungchang chun soi loi mai an lo chan khop mai marka sa chak zia a mel that zia le apa si ti angreng chu an thu pui sarpo lo lu ta chama class chu kan zau ta phot kantina kanin zui pheya marka sa te pon lo om a chiam pa chuan lombong ti in min lo aw lo mai kamel rum hlek kan thut nuwa kan bula chuan ron in sona marka sa te chan hui panga an nia an ming takin anin ko ngai lo pakhat hilal nun puyania ma se buanga ti in an kowa pakhat le hilal fak omania ma se ta ya ti in an ko thung pakhat dang churam lo puyania full moon ati in an kowa pakhat le chu thau ve lampang abula omnuam se thi nia nawa ti in an ko full moon a chuan shadring anen ni jana engcha moin lo ti dun ti pa chuan min en kiawa ka chante engma ni jan thil thling kala shil silawa ka ngei ru kher mai chan po ka chang lo ei tur ka nei zo chuan kan la thu khomwanga full moon a chuan bana kan thla ang che u aron ti full moon a vek chuan helaya mi hi ka phur chak a mel thariau ti pa chuan mangai sangi chu ena star lo nei don po ni ila mangai sangi kher hi chu ka star lawang angai poimo lo ber zinga mi pa hi chu amma saberan ni tlat mangai sangi chuan ngoi mai ro alo ti hlaka full moon a chuan van kol ro e alo ti du lek chonu class kan zo chuan kan chul rup mai kan ban chuan gate bula marka sa te thian ho chu an bai kan lo chuang fur to a marka sa chuan jeans jacket pol le leather jacket a ha a jordan abun boka
Apian nal thau ne na in me hle mai bike chi shang shang hi akhala tuna bike takhi chu adum hlang R15 ani buangan min mu rwal chuan min lo huya kan chian ho chuan kan in rona bus fairman choi ai chuan ti in thla tir chu kan tuma anlam kan kal chuan marka sa chu ka zona ran ding nang ber kher kalau ti chuan ka phur chak vak bik lo che an lo ti mu min phur lo la ni mai lom tia ka kal son tur chu lon vat la ni mai a lo ti thung a chan ti in phur tir ka tum chuan ka chan te wan lo chuang fel to bok si ya full moon ale mangai sangin in phura buang ale sai tai ale zwal boi nowa ero ka mulo phur lo sa chuan kalona ka thu fel cha ti atlan chua ka ala tlan chak em zui ka pian tirata bike ka chuan to na ala tlan chak perang he itlan chak lutuk ka ti chuan atak sa che dan anui ti ka sha vanal lucifer tlan mong ro ka ti le chuan ron nui chua kha ka ngei kher mai kanin lama po kan tlan to lo khong e kan kal don ka ti chuan lucifer ka ni hi shemhuna ka shwai don che alo ti atlan chak bok nen ama chu nget zetin ka ko a reife kan tlan nuwa mun nuam zet kan thlenga ka chan te po chuan min lo zui ve kan chan ho chuan nuam kan ti hle a nitla tur chu moi tak zet nitla turin marka sa mele chun chuan ka mu mel thale zwala naw ban tlang ka she chuak rum kan chan ho chuan thla kan lan na sakhop mai mi pa ho ero inte ya chuan an lo thuwa du ang to ka kanin post nuwa chuan mi pa ho omna chuan kan vakala kan chan te chuan an del khop mai an ma ni phur tu te chu ke ve ka ngei ngoi kan ho do na chuan marka sa chuan lon vat te che min ti le to kamel rum chuan itelu tu ka ilon phak lobami alo ti le deuh kher ka beng chor chak theiania ka chuan fel chuan mong fashion hian kan tlana min run lui ani mel ka thin rim lu tuk chu ka mit tui ron parola la sha reng tlan chave mai la ka ti chuan itetet nen iphun reng le alo ti ya tlan vat mai ro ka lo ti vin hlak chak thei ang berin atlan le a ka hlau le boxi engma ka soingam to boxi lo re ru chang chai na nen ka chuang hi ni tok kanin kot kan thlen chuan rang zetin ka chuka ka kal ngal nal bye o bongi alo ti po chuan ka chang let lo ka tha khur ni sa emani in ka lu chuan ka chan te chun lo om to a ka lu rwal chuan ka angal bor aswal dan em hi setana ni hi lal lucifera miswal om ngai na shelo tia ka thin rim ka in show saklai chuan ka chan te chun lo nui mai full moon na chuan an chan ho le kan chan ho whatsapp group alo siama nawa chu lung oi lo khap mai ka tel lawin in raita ti in alo ang na samai buanga chuan alain soi thei khum shep zuya nawa chuan in mei che phur ho an chicks lo e mai poilo aran ti chuan zwal boi le siding puin cheu ngal hlar grupa chuan an in hniala mangai sangi ne ni ro kan chong ve lem lo ma se kan lo char ve zel thung grupa om ho ka en thak dia chuan dp nei lo pakhat hi oma abak number ho chu an dp changin ka she thei maya dp nei lo chu marka sani ti ka chang ama chu a whatsapp mingvel ka en chak mai maya ka en tum chu message ron thling ka sin ngal angina lang om sia ka zakri ru khop mai a message chang te po ka ang han chan lo ngot donin ka sin ti lang vek to bok si a message la chu bong nu te a in tur thalak chu ni question mark chu ka bathon ringota a message ron thlen le chuan ka sin lok du lo notification a changin ke en thunga bongi ti chu ni ka ngei to ka tling le em a message chu minute nga nu vela ka sin ringota ka chang lo cho ka nei kham zo a chuan ka period ti ke she chua ka zwal boi chu chungte ne nan in belak lo a mangai sangi in suwa siding pui chu lo chat thlader to khopuyan ni thawa min tamang ti in keima chuan dora ka kala pets le sa kan lo nei reng si lo rin ai takin kal kong chu re ma se ka hlau lem lo dora chuan ka mamo ho chu ka leya ka let le lama chuan kong sira tlangwal pathum bel lo thu hi ka mu ka kalpel to pange ka tlan kher don tia karero ka in swal lai chuan tlangwal ho chuan min lo mu
an zinga pakhat chuan chelo deuh ve chu lo ti zor zora min ngai to mi duat ti angreng chu noi se thian ron chak chuak an rui zia chu shat reng kan hnung lama hian ka dara tue mo hian min lo kwa thuta ka phusuk mai min kwa tu ken chuan Sir Robert ta lo ni he sir ka ti chuan min kwa pa chuan zurui ho chu min kalpel puya zurui ho chuan nei big ve a champa chu ti in an lo aw sar chuan inga ma ngai der lowin min kalpui hlok hloka sar engei lo ti a ka ti chuan ka champa te na cho ka ya ka ho tur khan ka ron mu che a iding zum zu sia nang mai ni lo mo ka ti a ma se ka ron kal nai dewa nang mai lo ni nge ya ti in min shil kanin thleng chu min thla a thingpui lo in tur ka ti chuan atlai deuh to thu suin ni danga ti in min changa lom thu chu ka shila ka kalange chu ta khan kar ka da a sar chuan a lo ti zung zung akal liam che ti a chuan merka sale chan ti chun ron lang hlul merka sa chuan tunge kha pa kha a ron ti chang bala ishat ve ngai lo ka lo ti amit meng chu adur khopin ka sha in chunga chuan ka lu sana zinga merka sa te chan ho bukin min lo lam merka sa chuan angai te in tunge ni zana mi kha a lo ti le ishi chak boka kan shelang che Sir Robert ani kha ti in ni zana thil thlen dan chu ka shila zana meichia ma ni chaw chwa lo tur ati chuan nang poi chwa ve to kha ka lo ti wat meichia kania mi a lo ti khur khura meichia ti chu du lo ve hle mai ama chu kan wi taringot college kan thlen chuan nawa chu gate bula lo oma ka thian te nan mu cha chu so pa so chamin ti ve khang langa ti in an ngei mel khop mai naktu ki Saturday ani thawa bazar kan tum mamo neu neu hi kan nga a huna kal zung zunga bazar tu chang kan chuaka minisoa kan kal kan voi khat kal na le top na tur plastic surgery kan ti te ni lo chuan kan kal nun to lowang minisoa chuan mangai sangi chuan athil in lai chu ti bua a CCTV omna zona kanom lo hlawa ti zia askarf chuan a shufai taringota minisoa chhuat not ma saberani shim shimang mi an lo kalem chu kan thli thlai renga kan nui za boxi reru ha boxi chu kan che khorbek miniso chenga kan chwa nu chuan thom nu dor changkang ve te wa hyang kan luta anal hlom khop mai ma se poisa kan nei lo engma po leilawa kan chuak le tur chu zwal boi chuan kong khar post in ziak reng chu pot ta vak vaka dor ngak tu nu chuan nam tur alo ti seu kan zak kher mai kan chwa ral chuan hoi po hoi le to lovin kan kal ngal nal nal dora changa hla thei ang ber kan thlen nu chuan kan chan ho chuan kan in ena kan nui ta vak kan nui ring nen kong kal ho chuan min en du khop mai azave e mani kan rel chu cham ve deuh nen restaurant a chuan kan chola changkang lu tuk ti tur chu ni lo ma se anwam tok cha kanin ei puar nu chuan Sir Robert ta ni zana ka mu thu le thil om dan chu ka shila zwal boi chuan avan romantic thon thu mi yang cha alo ti le mangai sangi chuan heila hi thon thu ti reng mai alo ti man mo mamo kan le kim nu chuan kan honga kan chaw tlang khop mai kan te ve na se emani tho chan ni college a chuan marka sale nula hleiting zet hin kan chi na chuan ron luta a chelowin a pian po fu hle marka saten en hian kanin bewak to lova zinga po ba sin kan kal kan chan ho bula chuan Sir Robert da chu ron thuwa kabula chuan a thubuk a fel sia a zirti rangai nom thei sia kan chan ho nen hian kanin nel khop mai bana chuan min bazar pui te u naktu khi kanu birthday ania thil pek ka du sia mei cha thil du zong ka shi thiam si lo alo ti kan chan ho phur zong takalo ni nen o kan lo po vat kan bazar na thil thleng ho chu kan soya kan nui ho dar dar sar po chuan min hlim pui khop mai naktuk chu chotin lo eyanga ati chhun zom ngal zat bandona chuan marka sa chuan bongi aron tia enge voka ka ti chuan vokmel thade mi shami alo tile angal mai siamo icho tia ka kalson tur chu kan lo tha ang chu alo tia angai bok lo
ka ti chuan ka thian te chu an lo in phur fel le der to lo thei loin bai ka chuan kan in phur tang nge bial noi van nei chalo ve ka ti chuan ka bial nu ni lo alo ti fat ize pani kha ka bial nu ni lo alo ti le a bial nu ni lo ti sha ta ka chuan keima chu ka zang khai te fa in ka sha enge ka shat po ka shela ve ya in kan thlen chuan kan chan te tu man lo la thleng lova thingpui in tura ka som chuan alo du ve mai bok thingpuya ka lekha ka she chuak zoka keima te chuan ka noi ru tet tet gesa ka thingpui lum lai ka hoile che chuan ka hnung loka marka sa chu lo dinga min ti phu lom mole mola tia ka kal san don cha min lo ko a dan chu ka shil hai ema chet mai na chang po ka shelo ka che son tak lawa chuan meron fo pa chan ngai na ka shat lo chu thushan ka first ki sala ni zui kan chan te chun ran lut thuta full moon na chuan o khai khai in zo kan lo lut le mayang ti in mi dang ho nen chuan an chuak ka zak lu tuk chu ka in la shang hal marka sa chu melin tu thu in nge min fo a ka tivin lak alo nei du laka kan chan te chu khu lui bor bor pa in ran luta ta ya chuan ka chan te bula chuan in chan nu hi awa khar me lawang alo tia me la mai mai chu ka chan te phur mel te chu kaning an hon nu chuan ka chan te chuan in ni mi ti in min zota nilo ka ti chuan nilo ula in fop nang an lo tia ing ma la hin she chi lo kal te u kan nilo ka ti le po chuan an oi lo zan ka mu do na chuan marka samin fo na ka she chuaka ka ngai tua tareng ka lai do na lo mole ka phone na chuan message ron thlinga ka en chuan marka sa lo ni bong ka fop ti te mai hi lo ni ya vokin min fop ti chu ka va thon ve ngal mi padang bula omphal sakini to lo aron ti chuan ve ringot che chuan ka lo ti fat kha sar khan hai to su a ti le chuan e he sa roberta kan bazar pui don ti kan the ngil dai oi kan van ni khwa lo tak sar chu amut to ring thau mai ila ka va beta to pa sar voin kha kan ho ta dai sia I bazar ta em ti in ka va bia ka thon nu re lau te ya min lau chang ka hot lai lu tu ka teachers meeting kan nei le ta sia in ho dai kha ja jok ati chuang ka lo tho huai ma se gift chu tia ka va zo chuan naktu college ba na ni to mai lo tia iwa ming re ve no pang mu ta hun ati chuan a kum zat ka zota marka sa chuan a lo la kol zui ka chan chuan tu ngei biak a lo ti chang pala ishat ve je angai lo ka ti chuan ka local ti info na da ngal dai sar chuan teacher te an kum za tan zot ngai lo alo ti ta ya a phakar ve hle mai mu to ro no pang ati chuan ya share ka vati ya min chang to lem lo kong khar chu ron in kika la shat renga mai mai chu a local tak tak ani mel kong kar chu hon lo ka tum zet na in ka chan den har ka hlau si ka va hong tang nge marka sa chuan ka lo riak don ve ni ngai tap iler don raw mai ati chuan zak thei lo hi kan ti khopa ka du le ka le rang ka tia ka bial nu hi mi padang ne in chom ka pe lo alo ti I bial nu ka ni okong ka lo ka lo ti chuan ini okong alo ti ivan na sa e ka ti chuan alo ke suka kong khar chu kal cha khoi lukham le puan alo ti vat I zak na nge I du le in ina va mu ro ka lo ti ya ani le ti pa chuan kan room lam chu apana imolami ti in kalau pot kalau la kang chemuro ka ti chuan tiang tur kha alo ti bel puan le lukham ka pek chuan zinga ka chan te har ma in thawang che ka ti ya ka biang chu ron do in ta hian voi khat chuk photangai ati chuan izak lawani chu kalau ti fat ani le jing mut rei te chu ka hobi lom ati le a ngal zia hi chu ka chuk tang nge ka mut san mak atu ka chuan marka sapu kan har ma in lo chuak fel le diam to amut na hnu chu ka ti fai sok sok ka chan ten lo har ve chuan sa robert de vel kha ka lo shila kan van mol an lo ti sap sap college po chu ngai te in kan kal le kan ban chuan marka sa te chun lo la chuak lo sa robert te chuan kan zo na kar chu ron hung lu ta lu tu sorry
Sir Robert te chuan kan zona kar chu ron hunga lut tur chuan min ti kan lu rual chuan Marcus kan ho to thu ka text nga la sar ho chuan kan bazar zung zung anu chu korfual hak nuam deuh le hair clip ti angreng te chu kan leipuya Sir Robert te chuan anu ne nan thalak chu frame tir boka a frame nunga chuan khovela nu thaber ti jaka anu chu mangai hle nyang kan chian ho le sar po chu thla te chu kan la hova sar te na chuan kan kal anu chuan e ronga lo bola keini po chang kan bol pui vat Sir Robert te chuan a give tur chu ala pe mai lawa motorada keini pon lotion ti angreng ho chu kan present ve boka numa omi chu lo lom thiam khop mai chu e kam nu chuan sar chu kek lam turin a chuaka keini chuan kan chu e na vel kan lo ti fai numa omi chuan phone call a donga hello ati chuan a ngoi wang wang a taksa chu ron zoi thuta mangai sangi chuan a bachel man numa omi chuan ka fapa ti in a ron tap chuak khop thil omza chu kan shelo hle a zwal boi chuan phone chu la in hello ati chuan loudspeaker da turin kalo ti fat le lama mi chuan hei in tlangwal hi kongthlanga atlan liam tlat maya in chung kalo sing sa ta che u arwang hi kan ron phur phei watang aron ti ni chu ka chek chok ani ber mai kan chan ho chuan kan ham hai hle ya zwal boi chuan kapu Robert ani nge in isha amo in lo kol swal te hi ni lo mo ati chuan kol swal lo anyang mami ama hi Robert dalmon puyati ania motor hi atlan liam thui lova ma se a in so na ve ya ama chu kan la chuak to a motor kan la chuak me ati le ngat phei chuan numa omi chu chhuat ta tap hom homa chanchin kan in shil zel don nia ti in kol chu da kan shil hai tlang khop mai ti ber tur po kan shelawa kan thom a ring deuh nge chen om te chun ron lut thilom zia kan soi chuan chen om te pa ber chuan in hi lo sing saphot te ukhai alo ti vat keini po chuan kan ti fai zung zunga an veng nu la le tlangwal ho pon ron kal ruanga ron thlen me chuan ui tu nga hle mai sarte in chu chap thomina khata keini po kanin sum zo lo numa omi chu ka khongai apian chama afa paina boral sanania tor thiama wa har don em engkim chu oi har ka tia a chwa ma pun cho kan le ei hawa mu mangni se ka ti numa omi cha hla phei chuan lunga ti chhezwal boite mama ilo hoda na wa mak ngai em boite ka thiam lo vekani ka ke khalam turin kal lo la chuan tuna hian hlimdam takin I om sia boite mama awamak em inu hiti mai chamin kal san su mama ti ina chapa arwang kil tu te chu chap lo kan om lo an veng wai me president chuan heng hawi amutora kan hmunia ti in sarin anu birthday present a lei ho chunuma omi chu pe ya thala ka mu cha phei chuan in suma wa har tak em atunga thil in zia ka char phei chuan numa omi chuan ka fapa thi ve tlak kani keima wangini boral ta si ka ke khalam lo lang chuan hetiang hi chunga thling om si lo ti in Sir Robert ta mai chu chula mu wan shi om tak em kan chung te lampo chanchin kan vashil wata apoi ti bak chu ti the kan nei lo em ani malam hun hi kan thu ni lo em ani Sir Robert te thi changin kar khataliam le to a Sir Robert te in le kan kan kartona numa omi ven ringa ngai Sir Boral hi atwar thiam lawa ama le ma in pu tlat bok athil ton mek hi ka chantura ka da chuan ka khongai le zwala afapa apian chama aboralania college lampo chu kan kalmu mal lawa Marcus te po chuan min ngai to hle anni pon ran in lan fo Marcus ne na kanom dan hi ka she thiam lo in ngai zong ti soi tur chu kan ni lo ma se in ngai zong lo chu kan ni lo kanin hnyal renga ma se kanin rem le ngai thin kar ni aliam chuan college po kan kalmu mal le to a sar omlo chu kho har thak ve thin college a chuan Marcus te chan ho nen kanin zui chuta min shwaya min tha le thin full moon a chuan naktu ka birthday ania local fe kang chu in local lo chang karap thak ve wang atia birthday lom chu ka phurlem lo ka chan te pon ni tho ma se full moon a berina ti mew sia full moon a birthday po chon ni le ta dera
markasan min lo shwaya zuri manama wang chuan ka be thawak du lo ama po chuan in thlashung mel hi puwa anuam kan ti ve hle a sarboral nuwa kan hlimber chu manyang ma sela sha ringa ero ka be thadu lo zan khwa atu college a chuan markas ale rin sangi mania kalpuinu nen khan an in zui ni lenga ka chante chuan an ngei kher mai baju ma kan zung chu rin sangi zoman sangi nun sangi karli ni te hau chun lo oma rin sangi chuan markas anen kanin hau chungin ilo kom hlim thina itilom om top ti in ngei om za thian min lo nuya zwal boi chuan ibial pa khan lomi hi aron pan thin ati chuan rin sangi chuan markas a chuan thingtang no la mai mai ten ni sia ka khonga yati tak che u sin aron ti markas ka ho kher mai mangai sangi in sum zo lo chuan ring sangi chu ake ka khopui nu la ho a in kan that lo na hi ka shelo ti in siding pui po chuan midang chu kek bok keile zwal boi po chuan kan zum wat mi pa tha chak zet thian min kai sona college nung thang chuan min kalpui markas ani engthil nge thleng ati chuan a maya ka lo benga tenom pa ka ti ngal kadar ton tona chuan min chela kamita tak chuan enin lalom kim enge thleng alo tile ka chap tarengot a oma chuan min be tira rei fe ka cha nuwa markas ka hua che ka holu tuk che ka ti chuak thei sha engma soilavin min ena kabul na ya yan ron in lan to suang che ka ti chuan amit menganat na chu ka mu engma soi chun zom to lo chuan ka kal sona ani po chuan min dang lem lo ka chante chu principal office an lo oma ke po chu ka kal ve ngal miss Renthlei chuan khongai lo kal bo man ti in min lo hau in swal wanga hau hi chu kan school lu ya po kan tok fawa ngaya kan nei principal chuan kar khat chung min suspenda kan chung te shil mot chu ni hupur omni markas anen po kanin bele to lova an chan hau chuan an re wang wang pabia kale nu thiangi chun ron leng zeu zewa kan chung te chuan ral khata tengin min hau ne sar thana kan kal fawa numa omi po kan tlo fo ani telin numa omi chuan sar robert te chu ngai zwala lunga ti chenon fo chin an chen om no pang aizol kan kal tira sar robert na lo pom ti po kha sar robert nen anin nel vya manyang sar robert tangai na chap ve keu keu chin thil reng renga mishing tu pon shom kan twara midang te shom na hi da nyam sak ngot chi ni lo kan tor ve lo awangin anat zia kan she thiam lo mai ani college kan zom le chuan markas a chu boro khop mai an chan hau chun rui reng ti thei ani rin sangi po chuan a zoi ve reng zel ma se ka chan te zara kapal zam thei mai zela pabia kale nu thiangi ero ka khongai chin khop mai an fa pa wanga an ru ha mel chu mu nuam zek zokan lo kum khat la ya lo ni bele reng to Christmas don na ya chuan kan khwa ho turin kan in siama kan ho ma chuan nu thiangi chuan markas hi inralin kalve se kawanti heta om chuan a boy zwa lang ti ka hlau hun puilai phe hi chuan in khap sena ni si lo alo ti ya markas atenin hian in me shat lo ang makin kanom to a be se na po engma ka nei to lo zoi muang in malam kapana pabia ka chuan ngoi te in kholama lo thon chawila tha ang ati chuan karero chuan local lo se ka ti khop mai kan khwa kan thlen chuan aizol chu ka ngai lo hle a kaldon kha chuan thil thar ton kha ka phur hle a ma se ka be sei ang ngota lo ni si lo khang hun zong zonga khan thil tam tak ka zir chua ka pathianin kan ta na thatura remaruat zia te po ka shenon fo chin kan shi om torte a hun lai chuan shi om ma se min ti chak tu te ve kan lo ni si bible in rombung ra chang som pariata tu na tuar na te hi na kina kan tan ro puina ti lan tur nen chuan te khin thama karwat si lo ati kha alo dik zia ka she thiam chin ka lo ang nge in markas ale chan te hau chu Christmas mang turin papia ka chuan kan khwa aron thona sai te nan thleng sai pov markas ate chan hau chu ka bengai lo anni pon min bia kan tum ngai lo Christmas chung chu aron cham do na ni mela markasan lom ki mi ti dana wang khan ka ngei e ma kanin bele to lo
zan kha chu markas hian pona mi ching bang chungin ban lam chu ena ka en renga kabula chuan full moon a lo dinga in chanu wanga a hliam hi adam le to ngai lawang aron ti amma du thlan na lom le thingtang nula mai tia sui nuwa are ru na jok angina omle a mishing lem chang thiam lutuk ti pa a kakal son tur chu full moon a chuan eng thu mo isoi aron ti khar khar engma tia kalkatum chu marka sa chuan tu mo thingtang nula mai ka ti alo ti ya shelo der zero kalau ti hlak kalu san ta dai full moon na pov la sha ringa mela chuan be seina ka mu engi mothir sha swal wanga lombong ine na anin kar thu a cheta ni se ka ti khop mai marka sahi te changin ka sha a mei cha ngai sak ngai lo lombong i ti lo chu amangai masaber le atop berani karing in soirem dun le theise marka san lomi le achian te hlata changkhan keini ponthil omza chu kan she thiam lo ma se ama zong ain zu wait le damdoi lama tlana anin chenani kan ringa keini pon lomi chungchang kan soi ngai lo tiang hian marka sa la om ngai lo mya wa marka sa hian lomi thengil theina na ti nge kan skula chelo ve pol tak rin sang hi kopa ma se athin lung tak chuan lomi ala du ti kan sha sak siding pui thil soidan chu ka she thiam lo hle mai marka sa hian lomi hi thingtang nula mai ti a soi karing lawani zo chian ka tumin engma soi chadu se lo ni le zana chuan lomi te chian ho chu sai te na chuan rang kala lomi chu engkim soi pui ka tumbuk ama hun chu ka chang ran lomi pov full moon na chuan sai te in sir thim chena chuan min kawa ka kalve mai bok engkim min shiro marka sanena in chungchang ati chuan kan kho arin sangi omve silawa hun pui chunga tan chau marka sa chuan min fiam kwala tumami kalautia full moon na chuan wan hun ani lo alo ti se wang mai mel ka pumi ka ti chuan soiro alo ti le a ishe chak bokalo ngai tharo marka sa kha ka du ka phalo mase ani chuan rin sangi nen anin hau chungin min lo fiam kwala thingtang nula mai min ti sin rin sangin min shilani karero nat zia kha ishe thiam lawang tia ka soi mol lai chuan marka sa athim zwal chen atang chuan ron chuak hlola min lo kwa watin bongi mi mol nu mi alu tuk nu rin sangi soi kha dot vekani kha ti in min kwa nget sau soi to reng ka shelo eng ti ka ma ka kaltir le to ngai lawang ti pa in ka chal chu aron fop zeu kain la shang wata email cha ka ti taringot email cha alo ti ve thunga full moon na chuan in chedun alo ti ve thung ka thin lung nem ma lu tuk chu ka she thiam lo ma se christmas thlim omle shat ring tlak chu markas la shat ring hian min siam sakani roi che tlaya chuan naw ban tlanga kan kala thingkung lian zet maya chuan markas sa chuan mnl ti chu akira engi omzia ka ti chuan markas sa le lomi alo ti vat ano pangcha chu ka tia ma se ani ero chuan athil ker chu thlir vung aizola kan let le to a marka sapu a omdan siam tha turin ka shil ama po in siam rem na sa in thei to pa chwa ti mu thei khopin ma asona pabia kale nu thiangi pun kanin koptin sheto marka sami zia in thak na satawang chuan lom thu min shil fo chin ma se keima wang chawa in thak ani lo ti ka sha a thei to pa chwa a zoi na ngei thei kumli aliam le meu chuan designer kani to a aizola hian dor kanei ve to a marka sapu ansum do na lama en kola ansum do na pon ma son hle sai chuan bakery honga zwal boi ero azir chun zomzel mangai sangi ero zirter tu na muthung marka sanen po chuan tiam tlati kan ti huna launi ve reng to pasal chatak le pa chatak ani ngei karing khang kumruk chung khan marka sanen hian thil tam tak kan pal tlanga a then chu she omin thlengnon to lo tura kan du ten ni ma se atam zo kero ngai to le changa min ti hlim tu le shat reng ta kan ni kanin nei nu tharuk vela chuan naw ka pai ti ken she chuaka marka sakashil chuan a phur kher mai
engma ka ti phal lo nu thiangi le pabia kapon fel khop mai karai no lai phei chon marka sa boi thei lutuk pathian shoina zara naw potlang takin kaneya aminga Lucas zo than puyati kapa chana phwa bok chung ko hlim tak kania pasal thaber le fapadu om lutuk kaneya ke ai van nei anum le to hi karing lavani marka sanen chuan kan fapa infiam chu enin in kwa rialin kan dinga marka sa chuan min enin kalei van tir kawini ka mangai che ka van lam thil pek ti in min fo pa atop ta